Serchhip Kawnpui South Branch yma te chuan an member te pualin awmni khamin intihhlimna hun an buatsaih a, yma chhang atanga puitling thlengin he hun hi an hlutin nuam an ti hle a ni. Awle, kei hi Serchhip Kawnpui South Branch yma Vice President ni lai Pu V Zoramchhana ka ni e. Tun dinhmunah kan branch ah hian member 710 kan vaiin 710 vel kan awm a, chuan in hi 235 vel kan kan awm mek a ni tunah hian kan branch chhungah hian. Keini Serchhip Kawnpui South Branch yma te chuan Branch pum huapin yma chhang atanga a lian ber thlengin hlimni kan hmang a ni. Hetah Serchhip Chanmari hnung tlak lam Pu Zotawna futsal ground ah kan hmang a, hei tunah hian a tir lamah thusawi te leh awareness te kan han hmang zo tawh a, tunah hian group ah te kan han inthen ang a, chuan intihhlimna kan nei dawn a ni. Intihhlimna chi hrang hrang kan nei dawn a, tlai lamah te chawhlui te kan kil ho dawn a ni. Tin, vawiin hetiang hun kan han hman theihna atan hian a bik takin Pu Zotawna futsal ground neitu Pi Makovi chungah hian lawmthu sawi loh theih loh a ni a, he ground hman man hi tam tak a ni a, darkar hisap pawn pawi nilenga hmang tur phei chuan tam tak pawisa tam tak sen a ngai a ni, amaherawh chu anin phal takin a thlawnin vawiin ni hian min hman tir a, Makovi chungah Kawnpui South Branch aiawh pawn lawmthu kan han sawi tak meuh meuh a ni. A nawlpui ei tur atan vawksa hi kan rawn siam a, chuan zik hlum kan thlak tur a ngai ta ila hei zik hlum te pawh a awm a, chuan ar puk a te arsa kha. Aw, arsa hi kan siam dawn bawk a, tin hei bakah hian naupang te nen kan nih dawn avangin artui siam tel kan tum bawk a, arsa, vawksa, artui tih vel kha kan menu tur a ni e. A tui dawn hle mai. Tlem rem rawm hian ti hian tui hnai tui takin an siam dawn ni hei, an hmanhmawh buan buan lem lo a, amaherawh chuan duh uluk thung a ni. Vawinia hetianga awm ni khama intihhlimna nen, zirlai titha chawimawina nen, fuihna thu chi hrang hrang nen hetianga a chikima kan hun hman hi keimah bikah chuan ka sawi sual neih chuan min lo ngaidam ula ka hriat theih chinah chuan kan vawi khat hman chuvangin hei a kal chhun te ho phei hi chu kan phur khawp mai a, a hlim pawh kan hlim tlang dawn viauin a hria ka a hriat a ni.